Naom, ziaktu, Becky Rafa Renthlei. Sunday kan hmang liam a, khatia Sangzualan thil a sawi atang khan inchhungkhur boruak a zia ta a, Mimtei nen pawh kan inpawh zual a. Beautician hmelhriat a neih chu kovin facial leh sam cut tih velin thawhtan kan hmang liam a, Sangzuala erawh lunglei lamah a kal zuai a, mahse riak lovin a lo let leh. Min kalsan hun tur a hnai telh telh a, ka huphurh takzet. Amah hi lehkha thiam thei over a ni hran lo a, a uina fuih nasa bawk a, a inzir peih viau tih Mimteiin min hrilh bawk. Class 12 a pass hnuah direct in LLB kum nga a zir a, a pass ve leh mai bawk. Tunah hian Lunglei District Court ah practice lai a ni a, bar exam a pass leh chuan advocate thei tawh dawn a ni. A u ang tho va tum ru ni bawk. Ukil atan chuan a ni aia tha tur an tam vak lo ang, a inthup thiam ropui si. Mimtei pawh a la naupang tak nain nurse training chhuak kha a ni a, a chhuahna la rei lo mah se Aizawl lamah private a thawk turin an sawm ve a, a uin a rem ti rih lo a ni awm e. Serkawna interview tur lah kha Kimkim avangin a bawhpelh ta si a, ka khawngaih ang reng. Pawi tih ang phei chuan a lang lem lo va. Nakum lam hian Lawngtlai Christian Hospital ah nurse an la leh dawn a, chuta tan chuan a inbuatsaih a ni awm e. Kei ve chu ka mawl luat ah BA pass ve siin ka tal mai mai a, private school ah tak ngial pawh thawh ka lo dil lo kha pawi ka ti hnuhnawh. Tunah Sangzuala'n a remti leh tawh bawk si lo a, ramhuan enkawl tih velah ka lak tlak chei bawk si lo a, sipai nupui ni awm reng ka ni. Zirtawp ni zing a ni a, tuk dang ang lo takin ka tho chhuak tur chu ka lu hai thut a, ka khaw hmuh chu a phe ruai mai. Zantin hmangaihna kan la chen dun a, ka pasalin min duatna leh min ngaihsakna ka hre tam telh telh a, a naute pahnih chungchang min sawipui bakah kan tleirawl lai a sawi chhuak fo a. A tawp kharna chu ding nghetah a ni zel. Inthen tawh mah ila a la thik hle tih ka hria. Sangzuala exer la a lo haw a, Choka lama min hmuh loh avangin ka room ah a lo chho leh tih a sawi a, tuk dangah chuan ka thawh khalh deuh ziah. Nam, i la tho dawn lo ami? tiin khumah chuan a rawn thu a. Ka lu a hai thu leh Mimtei kai tho mai turin ka hrilh a, min ngaihtuah tih hriat deuh hian, Thil dang nai nei em? Damdawi inah ka lang aw, a ti sawk sawk. Mimtei kai tho la, ka BP lo check tir teh, ka ti a. Awle, tiin hmanhmawh tak chuan a chhuak nghal a. Ka zun kawng a hnai awm tih bak kha chu insawiselna em em ka nei lem lo. Kha pawh kha damdawi ka ei tha a, a reh ve leh mai. An unaua an lo luh hnuah Mimteiin ka chalah chuan a dek vang vang a. I khua chu a sik lo, tih pahin ka BP chu min check sak zui nghal a. Hlauhthawn hmel deuh hian khum sirah chuan Sangzuala chu a lo ding run a. Ka lu a hai muai muai a, ka meng tha ngam lo hial a ni. I BP hniam ve em a nih hi, englo a hrim hrimin nau i pai ni lo maw? Inthlahrun hmel deuha min zawh chuan awi awm loh loh ka lo ti vat. Ah, ka zawt ve mai mai che, inchhut la nangmah ni hrethiam mai ang a ti ve mai bawk. Tikhan mu hahdam la, i eitur ka lo siam dawn nia, ti zawm lehin a u chu a melh a. Test kit va lei la, in test ve rawh se, a la ti hram. A ngai lo, engmah ni lo ang, ka BP hniam vang a nih chu, ka lo ti ve zung zung a. Kum thum chhung nau ka pai lo va, tuna taka pai thut na chhan tur a awm lo, ka inring lo bawk. In test a tha hrim hrim, pasal nei lai i ni a, thil awm lo pawh ni hleinem. Tia u zawk ni awm taka a tawng chuan ka nui a za hle. Sangzuala chu a chhuak vut a. Mimtein min chhuahsan hnuah chuan ka mu kawm nghal a, ka pum chu a let deuh but but a. Sangzuala nen kan mut dun hmasak ber atang khan thla khat chu a tling tawh. Mahse a la pel thui lo em a, ka period a insawn zauh zauh thin avangin ka ngai pawimawh hran lo. Nau pai tih vel ka ngaihtuah lo hrim hrim. Kha leh chen beiseina nen ka lo in enkawl ve tawh a. A chi thlah thei zawk ding nghet a te chuan a rai pawp mai alawm. A nupui ka hawi hil thung. Pasal nei ve si, indanna hmang bawk si lova kum thum zet tlung awl chu a zahthlakin rilru na duh ang reng. Dingheta farnu pawh khan min tawngkhum zeuh thin a. Mahse fa neih chungchanga kan thu loh zia ka hriat chian phah viau bawk. Sangzuala lo lut a. Side table ah chuan test kit lei chu dahin, Test rawh le, ka lo kalpui dawn che mi? Zuk ti a. Ka rai chuang lo ang, ka beisei lo tak tak. Zawi rei a ka tih chuan I rai lo nih pawhin a pawi lo, a siam lam te zawng a awl lutuk tih ka sawi tawh kha, in test ve hrim hrim la a ti deuh tlat. Nakinah aw ka tho peih rih lo tia ka chhan chuan a bu nghut a. Fa kan nei emaw nei lo pawh ni ila, i laka ka rilru a pangngai reng ang, kan inneih chhan hi fa vang a ni lo tiin ka sam hnawk niaih chu min chul mam sak a. Dingheta nen in inneih lai khan i pai lo tawp nge, inchhiat nge, eng thil chiah nge thleng? I ti tla tiin min hrilh a. Tia a sawi zawng pawh chuan a lawm fahran lo tia lang reng. Ka pai lo hrim hrim, Aizawlah vawi hnih kan in check up a, Lungleiah phei chuan kan kal ngun lutuk, ka sawi tawh kha, vawi khat mah a chhin pawhin ka la pai lo, ka ti ta a. Lungngai lo la, Pathian thu thu alawm, keini sawi ve thei a ni lo. Dam thluam a tiin, Tikhan lo mu hahdam rawh, Kimkima nen damdawiin ah kan va kal lawk ange, a ti a. Enge in tih dawn? tia ka zawh chuan, Ka ni fapa Mapuia kha nizanah step a lum a, kan va tlawh ve lawk ang, tiin a thawmhnaw chu a thlak nghal a. Engmah ka zawt zui lem lo. Ani hi chuan a pa unaute lam hi a ngaihthah lo reng reng. A lakah tha lo mah se a ngaihven ru reng tih ka hria. A chhuah dawnin ka chalah chuan a fawp zauh a. Ka lo haw har lo ang aw, a ti sup. Min chhuahsan zui nghal a. Ka lu hei pawh chu a zia awm tawh a, intifai turin bathroom ah ka lut a. Test kit pakhat chu ka keng lut ve ta tho. Engmah beiseina ka nei hran lo a, mahse Sangzuala leh Mimtein min nawr leh dawn tho va ka hriat avangin ka in test ve pauh aniang chu. Test kit ka hman zawh ve leh wash basin bulah chuan ka dah a, ka ha nawhsanin hmai ka phih leh a. Hringnun hi chu a fair lo ve ngawt mai. Thenkhat rai duh lovin an indang a, a thenin an ti tla a, nei duh ngawih ngawih an rai thei lo thung a. Khawvel hi chu aw. Ka intih fel fai vek hnuah test kit chu ka en ta chauh. Awii! Ka rak that a, ka mit vai anih ringin mit chu ka nuai nawk nawk. Ka en tha leh ngat bawk. Ka hmu sual miah lo. A positive miau alawm. Hmanhmawh lutukin bathroom ka chhuahsan a, ka thin a phu dawt dawt. Ka lu hai pawh ka hre chang lo lek lek a, ka pai dat. Test kit dang la chhuakin test that leh ka tum a. Hui, ka zun a chhuak tawh teuh lo. Ka mawl dan em em hi chu aw. Khum bula tui bottle chu banin tui awm zawng zawng chu ka in zo vek a. Test kit ka thawk ru nghal a, vawi hnih tal ka test loh chuan ka ring ngam lo. Tumah pawh ka hrilh dawn rih lo. Khuma ka mu te chu ka nui leh rih a, a ka awih thei lo. Ka zun lah chu a chhuak leh mai bawk si lo a, ka van ngei tak. Tihian ka zun chhuah leh hma chu ka nghak ngat ngat ang. Mimtein thingpui leh biscuit min rawn pe a, I zia deuh tawh em? a tih chuan, Ka tha, ka tha lutuk, ka lo ti sawk sawk. Una awm, thil dik lo a awm em ni? I biang a sen vek a nia, i khua sik zawk nge? a tih leh pawhin, Ka tha lutuk, tih bak ka sawi chuang lo. Eirawng ka bawl laklawh sia ka chhuksan leh riang che. Tia min chhuahsan chuan ka biang sa hat hat chu ka dawm nghal vat. Ka helh hawlh vel. Darkar khat hnu daihah chuan ka zun chu a chhuak leh ta chauh a, chu pawh tui ka innghek vang kha nih ka ring. Test kit nen toilet lam chu ka pan a, ka phur ru tho si a, ka hlauthawng tel bawk. Ni e, a lan danah chuan Naom Lalmuanpuii chi hu te maw inti kha ka rai e. Ka thil ngaihtuah chu le. Mahse in check up leh kher loh chuan ka la ring hlel ru cheu. Ka lu lah chu a hai leh muai muai tawh a, khumah chuan ka mu ta hle hle a, chet pawh ka che tha ngam lo. Sangzuala ka hrilh hunah engtin tak ngai ang maw? Ka lo chhing leh sek aniang ka harh leh chuan dar sawm a pel tawh a, tumahin min kai tho lo a nih ka ring. Sangzuala lo la haw leh haw loh pawh ka hre lo a, khum atanga tho chhuakin ka pum chu ka dawm vang vang a. Ka beisei loh thil thleng hi dawnsawn dan tur ka thiam lo. Ka lawm a ni tawp mai. Ka ni deuh hui. Inhnuaiah ka chhuk a, Mimte inthleng a lo sil a, min hmuh ve leh. E, i lo tho pe elaw? Chaw ei ve nghal rawh aw. I muhil tui sia kan kai tho duh lo che nih kha. A lo ti a. A u awmna ka zawh chuan pawn lam kawkin, A bike ke thlak lawk, a ti a. Keimahin chaw ka ei a, ka lem thei hlawl lo. Ka ka tui lo ni berin ka hria. Bawnghnute no khat chu ka in ta zawk a. Mimte, lo kal teh, tiin ka hui zauh a. I va han ei tlem em em, tia ner nangin min rawn pan a. Ka kekawr iptea ka thil ah chu phawrhin ka entir ta a. Awi, awi le, u Naom! tia min rawn kuahin a nui hak hak. Nang aiin ka lawm zawk, nui sang a ti lehin. Au mam, au mam! Ring zetin a u chu ko a, ka beng a ngawng lo chauh alawm le. Ani hi zawng naupang ber tih takah hriat thiam a ngai. Enge vak vak zel che hian? Tia Sangzuala rawn lut chuan a nau nena kan ding dun chu min rawn melh a. Nam, i tha tiraw? A ti sup. Ka lo bu nghauh a. Kha, enteh! Tih pahin Mimtei chuan a u kutah chuan test kit chu a pe a. Ih maw, ani tia min kotu tur ka nei ve dawn ta! Hlim zeta tiin a u chu en a, ka lo nui hak. Kei aiin Sangzuala'n mak a ti zawk tih a hmelah a lang reng. A meng phar awk a, engmah sawi lo hian min en vang vang a. Chutah nui suk chung hian, Sipai tha mi kan chet meuh chuan a ri zak mai alawm, zuk ti a, a nau awm lai leh nghalin ka zak lutuk a thei ziah. I nghal dan hi kan ti ngawt a, a nui suk ringawt. Kimkima a rawn lut ve a, Mimteiin a lo hrilh ve vat. Nui var var chung hian, Patea ka ni ve tawh dawn a ni maw? Ka lawmpui cheu mama. A ti ve mial a, mitmeng nung sara min enin, Indim rawh aw, a ti ve ngial. Ani hnen atanga hetiang tawngkam dawn hi ka inbeisei lo, mahse ka lawm hrim hrim. Mimtein in check up a rawt a, a rang lama in enkawl hi a tha, i BP a hniam deuh leh nghal a, doctor hmu hmasa ang che, a ti zung zung a. Sangzuala'n min hruai a tum chuan. I tangkai nep awm em mai, keimah nen kan va kal mai ang, taxi koh tur lo zawng rawh, tiin a hnial a. Tawng ve na hun ka chang lo reng reng, sawi tur ber pawh ka hre chuang lo. Kimkima rawn kal a, Mama, Putea car hman ka dil a, kan kal vek mai dawn nia, ka va la ange, a rawn ti a, mak ka ti lutuk. Sangzuala pawhin a hnial hran lo a, heti em em hian a ni maw, naute an lo awh ka ti hial. Kimkima khan fa nei thei lo turah min ngai tih ka hria a, a hrilhtuin eng ang chiahin nge ka chungchang a sawi tih hre mah suh ila, ka pai ve miau si a, mak an ti ve ngawt ang. A bik takin Dingngheta te chhungin mak an ti zual ang. Kimkima a rawn thleng a, ka lan tum ta vek bawk si a, ka chhehchhawl thawmhnaw leh slipper nen ka kal ve tawp. An ni pawh chu ti tho. Kawng tluanin Mimtei a tawng char char a, ka lu a hai leh tawh. Sangzuala'n car khalhin Kimkima nen kan thu dun a, a tlan chak lem lo, mahse ka ni nghulh tho. Car atanga ka chhuak chiah chu insum hman lek lovin ka uak tuar a, chaw tih tham ka ei bawk si lo nen bawnghnute ka luak chhuak a, ka thla nasa phat phat. Mimtei a fel a, engkim a ti zung zung a, Sangzuala rinchhanin ka kal a, min pawm a tum a, ka duh bik teuh lo. Kimkima pawh kan hnungah chuan a lo kal ve zel a, eng chu hria ni maw? Lo kal ve lo mai rawh tia hnar chi ni nghal lo chuan. Doctor in min check hnuah ka taksa a chak loh thu leh ka BP a hniam thu te nau pai tur chuan in fit that a ngai a, treatment tlem a zawng la turin min ti ta a, admit min tum deuh a, mahse ka duh lo. Mimtei a awm tho a, in lama in enkawl kan dil ta zawk a, thil ei tha turin min chah nawn mawlh mawlh. Tun atanga thla hnih hnuah in check up leh turin min ti ta bawk a, damdawi lei ngai vel Mimteiin a buaipui chhungin car ah kan lo nghak a, Sangzuala'n ka nu leh pa bia a, U Chhandama chanchin a hrilh bawk. A hma a kan boruak tha lo hre chang lo lekin kan hlim a, ina kan thlen hnuah pawh chuan ka room ah min khung hmak. Mimtei nen inchhung kan lo tifai vek ang. Kimkima'n khi suk chunga a tih chuan ka nui nasa hle. Ka chet peih zia leh bal ka ngai thei lo tih an hria ni ngei ang. Sangzuala ber zawk hi a nuih zat thlak zual. Min en leh vung vung zel a. Mimtein drip min khaisak lai te chuan min din chilh run a. Na mi dam loh chhung hi chuan room lehlam saw hmang rih mai la, inkohna a hnai deuh alawm, a ti a. Nangmah va riak la, ka lo riahpui mai dawn alawm, zanah eng emaw palh thil awm thei a nia, thu tak zeta Mimtein a tih chuan a teuh lo, a ti nghut a, ka lo nui ngat ngat. U Naom, engmah hlauhthawn tur a awm lo a nia, naupai haw chi te pawh an awm a, i zia chho mai ang, a ti a. Sangzuala'n, Ka kalsan hunah phei chuan lo duat hle ang che u, Mimte, i ko a tla ngai ang che, a la ti hram. He pa tak hi chu zanriah pawh room ah ka ei ta a, an vaiin min ngaihsak vek. A putea te chhungkua zan lamah an rawn leng a, an lawm ve hle. I nu leh pa an ngaihawm hle mai, Putian a ti a, Mimtei a insut hraih. Sangzuala hian nu leh pa nih a kawp ka tih tawh kha. A naute tan chuan hero a ni a, amah ah an innghat thui hle tih pawh ka hre bawk. A naute pahnihin hlawn la nei lova, an zirna hau tak tur zia ngaihtuah phei chuan Sangzuala nu leh pa khan thil thui tak an dawn tih a hriat mai. An fate zirna atan an dawr hmun hralhna kha an lo dah diam te kha an fing ka ti a, nu leh pa rilru nei tak an nei a, An ni hlawh ka ti lo thei lo. Putea te an haw tawh a, Mimtei pawhin a u thu hnial lovin kan room lehlam ruakah khan a mu a, Kimkima chiah in hnuai a riak. A sawi ang tak tak khan Mimtei ei rawngbawl a pui vek a ni awm e. Na nei lo angin ani pawh a awm ta vel mai mai a nih ber chu. Lucknow-ah Sangzuala a kal ang a, Kimkima Lungleiah a awm rih bawk ang a, Mimtei nen chiah in kan nghak dawn. Ka lo hriat sual vang zawkin Kimkima te nen kan cheng ho dawn emaw ka ti a. Bar exam a la hma bak tih niminah khan ka hre ve chauh. A chang chang a lo haw zeuh zeuh kha ni mai. Zan dar sawm velah drip khai a zo a, kan intih fel hnuah kan mu a. I lawm nge lawm lo? tia Sangzuala ka zawh chuan ka hamhaih vek tiin a nui suk. Ka mu mang a ang e ka ti ve sap a. I tana tha hlir ka khawl a, ruih theih thilin a pawlh dal bawk si lo a, i ngaihzawng tak a nih kha, sipei chi nung tha chi ngat, tiin a nui nghek a, ka run lutuk. I ka hi a va han kaw ngawih ngawih tak, ka lo ti a. Nia, a kua ka hnawh that zar zovin a pa tia min kotu ka nei dawn ta chu nia, tiin a nui leh ruh ruh a, ka chhang peih tawh lo. Indim la, i taksa tana tha lo tur eng thil mah seng lut suh ang che. A tih zawm leh chuan, Yes sir, chim awm zetin ka lo ti ve ngial a. Kal lo thei ka ni si lo va, ka sawi tawh ang khan kar leh Tuesday hi ka kal hun a ni tawh. Ka hmuh phak lo a awm mah la, hetah hian i chhinchhiahna pathumah khan ka awm reng tih theihnghilh suh ang che. Tiin ka thin zawnah chuan a kut a rawn dah a, a kut ka lo hum sak vat. Nang pawhin mi hur rim nam lakah khan min phatsan lo la, tun aia chi tha zawk, sial thak nen i lo haw hun ka lo nghak ang, nui chunga ka tih chuan. I va zak lo reuh e, tih pahin ka chalah min pen kawrh, mahse na lo. Nam, ka lawm lutuk hi ka muhil ta lo anih pawhin min dem suh aw, tiin min kuah hlu hlu a. Ka muhil thei bik lo maithei, ka lo ti ve bawk. Ka nu leh pain min rawn video call a, ka tap lo chauh. Min lawmpui em em a. Bawihi, chaw pawh kan ei mumal lo, kan lawm em mai, tiin a mit chu a hru zauh. An beisei phak bik lo tih ka hria a. U Chhanhima te nupa an dan pangaiin an reh hmak a, ka nuin a hrilh tih ka hria. Keimahni chuan kan be lo thung. Kan inbiak zawh hnu chuan, Nam, hetiang thil hi a nih si chuan ka chhuk ve leh discharge chu ka dil ang a. An phal hlauh chuan nek pension in ka lo chhuak thei ang. Amah erawh chu buaipui chhung a rei ve deuh dawn a. Commending officer in min duhsak phei chuan thla tam nghah a ngai lo mai thei. Ka thawh tawh dan ngaihtuah in min duhsak ve theih ka beisei. Kan dinhmun chiang zawk a ka hrilh a ngai dawn a. Dik tak chuan min ui ve in ka ring a, duhsak pawl ka ni ve tlat. Tia min hrilh chuan Kha lam kha chu i thu thu, nakinah min hruai theih dawn chuan la tang rih mah la pawi ka ti lo. Ka lo ti ve tawp. Thil a sawi tlem thei si a, a sawi ang ang hi ka hriat chhun a ni mai. Muthilh tum rawh le, ka lo veng rih ang che, tiin sir zawngin min kuah a. Dam tha la chuan kan che leh sak tur a nia, tiin a nui kur kur. Khatiang ringawt kha ngaihtuah suh i ninawm, ka lo ti hlak a. Min khawngaih lo em ni? Nupui ka neih loh lai kha chuan a tawrh dan dan a awm a. Tunah te chuan ti pahin min fawp zauh a, khatiang ringawt pawh kha ka thlahlel an ti ngei a, muhil teh i chim awm ru tlat tia puan sin that ka tum chuan dam vat vat rawh aw ti supin min kawh a, light a off zui ta bawk a, kan tawng zawm ta lo. Kan hlimna hian van tawng mah suh se, hei aia hlimna hi ka nunah ka tawng tam lo khawp ang. Ka nu leh pa thusawi kha ka hre chhuak rauh rauh a. I tana tha tur i hria nih chuan Liansangzuala hi nei ang che. Nu leh pa thu awih hi malsawm dawnna leh damreina a ni, tia min hrilh ngei kha. Kan hma lam hun sawi thei lo mah ila, tuna ka rilruah chuan Liansangzuala tana nupui tha tak nih leh a naute pahnih tana innghahna tlak nih ngei ka tum. Sangzuala ngei pawhin ka thu awih la, keimahah rinna nghat ngam rawh tia min hrilh lai ka hre chhuak vawng vawng. A tirah inneih ka duh hmanhmawh lo kha ni a, amah zawkin khatia kan chet sual hnu khan innei lova ka kalsan che chuan nau lo pai ta la inchhungkua inzahna leh mualphona an hmachhawn ang tia min hrilh te kha zawm lo ta ila, nuthlawi niin sawn ka pawm dawn ni si a. Ka chapona dah tha a, thu ka awina rah chhuah a lang tan mek. Engmah ni si lova chapo ve ringawt hi a tul ber lem lo. Drip bur li kan khai zawh meuh chuan ka harh kawk a, luhai pawh ka nei ta rih lo. Mahse indim tura min hrilh ngun em avangin a hma anga chet bawrh bawrh kha chu ka ti ngam chiah ta lo. An ruahman hmasak dan kha chuan Sangzuala chawlh lak chhungin kan room bang pawn lam ko pang hnaih hi plaster zawh kha an ti a. Kan boruak in zir ta hek lo, engmah an chhunzawm ta lo a. Rilru puitling tak pua ka awm a ngai a, pasal te awm loh hriat miah lo va, inchhungkhur enkawl leh rel fel hi ka kut a awm a ni. Chu chu Sangzuala min beisei dan a ni bawk. Nam, inbual rawh le, kan tlai chuan a chi lo vang. Tia Sangzuala'n min rawn tur chuan ka thawmhnaw inbel tur zawngin ka la ding khawmuang a, zanin tlai hian Pute te inah chaw kan ei dawn a ni. Ka inbel tur lo zawng teh tiin bathroom lam ka pan a, ka ngaihtuah chian hian ka nui a za leh thut zel. Khati khawp a inkawm ngaih kha nupa niin khum khatah kan mu a, kan inhmangaih thu kan sawi hluah lem lo. Ka naupai kan hriat atanga ni thumna a ni a, ni tam a bula awmna hun ka nei tawh lo. Khuma ka inbel tur thawmhnaw a lo dah chhuah ka hmuh chuan ka nui hak a, a hma a ka hak kha vai chhe ho kawr tiin Inbel a phal lo kha ni a, tuna a dah chhuah pawh kur ta tho. Nui kar kar chung hian, Vai chhe ho kawr chu hak i phal ta a, ka ti a. Khi suk chung hian, Ka hmuh hmasak ber a nia, a dang zawnna hun a awm tawh lo, inbel phawt mai teh, a ti liam puat. A putian chaw ei tura min sawm khan Sangzuala'n kan dam loh chhuan lamin a hnial deuh a, mahse a kal hun a hnai tawh bawk nen, Veng chhung tho a nia tiin aw lo pawh ve ta zawk a. Mimtei leh Kimkima an vui nasa a, kan vaia min sawm ve mai awm an ti a. Mahse thu pawimawh an sawi dawn tih Sangzuala'n min hrilh lawk tawh thung. Muangchangin a pute te in lam kan pan ta a, half pant dum leh shirt var sar a inbel a, chapal a bun tawp. Eng thawmhnaw pawh inbel se a inhmeh zel. A sang tha a, a pianin a zir bawk. Footpath a kan kal laiin ka kut vawn a tum a. A zahthlak, khawlaia invawn reng kher hi ka duh lo, ka ti hlak a. Nui suk chung hian, Ka puak nghal loh che, tih pahin ka darah min kuah tho. Pute te in kan thleng a, Pitein min lo be sawk sawk a. An fate an fel a, an ina lawi lu nuam. An sitting room a zau hek hawk bawk a, kan thu thap a. Putea chuan, Mama, i kal hmain ruahmanna felfai deuh siam la ka duh em mai. I nupui leh i nau chiah in an awm dawn si a. A hma ang kha a nih chuan Kimkima hi a rawn haw zing thei kher lo vang a, an ngaihtuah awm lo ang maw? A ti ta a. Tihngaihna dang a vang em a ni. Pate te lam min hlauhthawnpui deuh tihna a mi? Sangzualan a tih chuan, Ni tho a, hmeichhe pahnih ringawt in nghah tir chu a zia vak lo. Mimte la naupang ve bawk si a, in nu ti hi ni bawk a, a ti leh a. Pathian zarah eng em kan ti bik lo turah ngai ila, Mimte nen kan lo awm ve nawk nawk anga, Kimkima pawh zir tawp nia pianga lo haw turin kan hrilh mai anga, tia ka lo tawng ve chuan Sangzualan min melh zauh a. Nia, a tul a nih leh Bawihpuia te pawhin an riahpui ve mai dawn nia. Sangzuala bawkin a ti leh a. Bawihpuia a tih hi Putea fapa naupang zawk a ni. An sawi dan atang hian a patea an ring lo hle tih a hriat reng a. Kimkima khatia a tih hnu khan a reh zui hmiah a. Ngaihdam dil chu sawi loh, biak pawh theiin a awm duh miah lo a. A fapa ruat dika zawkin ngaihdam a rawn dil a, an report ta lo a ni. Mi hrangin min do a, min hua chu ni se ka hrethiam a, ka Pathian min do tlat hi chu rilru na duh khawp mai. Sangzualan a ti nghe nghe. A paten tuna an inhmun a chuhpui tlatna chhan hi Sangzuala pa in sawrkar hna a thawk ve lova. Fa u ber ni mahse hlawh nei ta lo chu Sangzuala pian thleng hian a pate te nen an la inawm fin vek a. A hlawh nei zawk a pate hi hna vangin lunglei lamah a awm ta a. Tuna inpui hi Sangzuala pu in a fapa upa ber tana a dah a ni a. A pu enkawl ngaia a awm lai hian a pate te chhungkua an rawn lang ngai meuh lo a ni awm e. A nupui sual miau hek le. Min enkawltu leh min dawm hlumtu in he in leh lo hi a chang ang, tia thu a dah avangin Sangzuala pa kutah a tla ta a. Fapa naupang zawk Pate Duhsanga hian a ngaithiam thei tlat lo a ni. A u dam lai kha chuan eng buaina mah an tawk hran lo. Lungleiah in hmun nghet an nei tawh bawk a. An hnenah eng emaw chen Sangzuala school kalin a awm bawk a. A nu leh pa an boral takah khan a patea hian a thar thawh leh ta ni awm tak a ni. Sangzuala pa Lalduhzuala kha mi a ni hek lo. A dam laiin in hmun lo ram a pa hminga awm thin kha a hmingin a thlak ta vek a. Rokhawmtu tur atan a fapa upa zawk Lian Sangzuala a lo dah fel vek bawk. A hun lai kha chuan Sangzuala a la naupang a, mahse a putian engkim a hrilh vek hnuah kum 25 a tlina a lo haw khan a pa hminga in hmun awm chu a hmingin a thlak ve ta chiah bawk. Chutih rual vekin a nu leh pa sum dahsak kha a zat ve a khawih ta nghal a. A nau A naute zirna bakah insak bul tanna atan a hmang ta a ni. A bak zawng chu a loan lak hmangin a chhunzawm vek thung. Zanriah ei a hun tak avangin chhungkaw tawngtaina kan nei a, chumi hnu chuan hlim takin chawhlui kan kil ho ta a. Putea hi a rilru that bakah Sangzuala te unau a hmangaih a, anni pawhin an ngaina hle. A ni ve thung kha chu a nu tapa lamah a tang deuh bur a, an ngaina lutuk lo. Mimtei phei chuan a ngei tuk. Tute chhungkua pawh hian buaina neuh neuh tu khawkha hriat loh hian kan nei fir fer a. Keini chhungkua pawhin u Chhanhima te nupa vangin neuh neuh kan ngah hle. Mahse in leh lo ram chuh tih vela buai mi chhungkua eng emaw zat an awm nawk a. Thisen zawmpui te ngawih ngawih pawhin duham luat avangin chhungkua an ti keh darh a. Chhungkua kan inngaih lo fo. In itsikna leh duhamna a kan khah chuan englai mahin chhungkua a nuam ngai lo ang. Tiin Sangzuala'n min hrilh tawh a, ka ngaihtuahna a ti thui hle. Zan dar riat velah kan haw ve ta a, tunhnaia ka chaw ei tam ber tum a ni hial ang. In kan thlenin Mimtei leh Kimkima'n common room ah chuan tu emaw an lo video call a, kan luh rual chuan, U Naom, tlanhlu hi be ve teh u, a zah lo dan em em hi. Tiin Kimkima phone chu a u lamah chuan a rawn lek phei a. Tlanhlua hmel ka hmu nghal a, nui vur vur chung hian. Phawi rang deuh ve, in tenawm dun tlat, a rawn ti a. Tikhan min fiam reng reng suh, ṭan ka lakpui lo tawp mai ang che, tiin ka nui ve hak hak. Sangzuala'n engmah hrethiam ve hek lo, Tlanhlua hnenah chuan, Ka hriat loh eng thil nge in zep ruk? nui chungin a ti a. In nu zawt la, Kimkima zawt bawk la, a tawp berah Mimtei rawn ti duahin phone chu off zui daih. Au mam, Tlanhlua hi a zak lo si, ka number engah ngei pek? Mimteiin a u hnenah chuan a ti a, a ni lah chuan, Ka pe reng reng lo, namin a pe niang, tiin mit min siai zauh a, ka van ngei e. Thingpui hang inin kan thu khawmuang a, Mimtei a tum bur a, Tlanhluan a fiam leh hrep a nih ka ring. Kimkima na nau a en a. Kan mak pah tur chu hriat sa a ni bawk a, a nuam dawn mang e. Nakinah kan nu tur chaw eiah ka la sawm ve ang. Mimtei a inti thei tlat. Tiin a nau a fiam zur zur a. Kan nui vek. Mimteiin a u a chum awk awk a. Anni pahnih hi chu inchhang bung an ni bawk a, an inngam viau. Au mam, tlan a kha hau rawh, hau ngei ngei rawh, a ler si. Mimtei bawkin a ti leh a. Sangzuala'n nui chung hian, Ka thianpa nia, fel ka lo ti riau asin. In hnuai ber khu a bang ping ve nawk nawk ila, in awm ang chu ka lo ti. An ti chiah chu Mimtei a ṭe ring ngei mai. Za lutukin a ute pahnih chu an nui a. Sipai nupui i ni anga, i unami ang hian i nai awm mai mai dawn alawm, ani pawh BA mawl a nih hi. Liansangzuala'n a tih chuan a malah ka sik vak a. Enge BA mawl hi an awm tak tak ania aw, a la ti hram. Sipai mawl an tam ve tho, ka ti hmak. Mahse ka nui a za tho. Titau chunga Mimte in room a pan hnuah keini pahnih pawh inchungah chuan kan chho ve ta a. Kimkima'n TV la en thung. I kal hunah chuan inhnuai room ruak khu ka hmang ve mai ang chu, inchunga mahni chauha riah chu ka duh lo, tiin khumah chuan ka thu a. Kha kha chu i thu thu ni mai. Tiin a thawmhnaw inbel chu a hlip a, ka lo en reng. Inthlak la, mu ang le, tih pahin khumah chuan a lawn nghal a. Zan hnih khat ka nawmsam loh chhung khan min ngaihtuah vut vut viau. Eng tih theih nei lo mah se min vil reng a, zanah ni se a harh vang bawk si. A muhil ve miah lo emaw ni tih turin ka harh apiangin a lo harh ve hman ziah. Hmangaihna chen dun lam te hi nui ruh ruh chunga a tih chuan ka ner sak a. Indim a ngai, i off thei, ka lo ti a. Doctor in a sawi em ni? tia min zawh chuan Aih, tiin ka chhang a. Chuti, Mimtei kan zawt ange, a hre ve tho dawn a, zuk ti a. Awi awm loh lutuk zawt miah suh, tiin khum atanga thawh chhuah a tum chuan a banah chuan ka pawt tlat a. Ka nau alawm, engmah zahna tur a awm lo, tia ka vawnna phel a tum chuan thlah duh lovin ka la pawt chang chang a. A zahthlak zawt suh aw, ka ti leh a. A nih leh le, zaninah chuan ka zawt lovang, mahse naktukah ka zawt tho tho ang, a la ti leh hram. A ho, zawh zawh ngai lo, tiin ka hawi sawn daih. Nupa kan ni a, innei hlim kan ni bawk. Zana kan tih tur te zawng hrilh hran pa ngai lovin an mitthla zut zut ang, tiin a nui kur kur a. Liansangzual, i muhil dawn nge i tawng reng dawn? ka ti hlak hlak. I zaidam sia, ka tawng tawh lo mai ang, tia min rawn kuahin ka fai pai hi ka la awih thei lo, a ti sup a, a nui tawh lem lo. Keipawh ka awih thei lo, tia ka chhan chuan a thu chhuak hlawl. Engmawi awih loh, ka fa nih lohin tu fa nge ni chuang ang? tiin min en a. I fa ni lo ka tia mi, ka rai hi ka la awih thei lo zawk mawle, a lan chhuah hma chuan ka la awih tak tak ngam lo, ka ti leh a. A puar zawt zawt dawn si lo a, i awih har awm. Mahse lungngai suh, a tha ber ania ka pek che kha, a puar har vak lo maithei, tiin a nui leh a. Hetiang em em hian i tawng thei tih ka hre lo, ka ti sap ringawt. Tawng duh lova ka ngawih reng chuan i buai dawn e, i tawng ai tur ka la tawng kep zel che a, ka va han fel tak. Chuti ni lo se chuan zan tin ngawi ringin kan muang a, kan ti leh tawp bawk anga, nuam i ti miah lovang. A tih chuan chhan ngaihna ka hre tawh lo. Ka chau, muhil ang, ka ti ta zawk a. Khati zawng kha, zanin story lo ni leh hrih phawt rawh se aw.